Hello hello in lo tho tha em aw ka channel ah ka lo lawm leh vek a chau hei Pathian khawngaihna zarah ni thar kan lo chuang kai leh ta a ka hna ka chhuak dawn a hei chumi hmain U Dani te sam piauh ka va la a ka lo hmu ang chau aw tui dawn khawp mai hei hi ka inhnawh puar anga ka hna ka chhuak dawn a ni. Hei kan fanu naupang ber pawh a insiam mek a la inchei lo a ani hi mu chu a kai dawn nursery maw tawh a hei kan inchhung a la hnawk rem rem khawp mai. Hei hi kan fapa kan fapa neih chhuan a ni hi hei kei ai lian tawh a ni hi GCEC sikul ah tun hi a kal dawn a an siam mek a aw hei kan fanu a ni hi Marcia kaia umm hei kan fapa hi GCEC kan tia sawmi ni che a taih kawngpui piah sawn. Sikul a lut a thawh leh ni thawh tan ni tang ang khan an kal tan ta maw? A nuam em in sikul kalna teh bawi a? A nuam maw? Umm Pathian khawngaihna a zarah kan fate hi sikul kal nuam chuan la ti phawt a umm hetah a nau chiah Rebecca Vanlalchhanchhuai aw a u kha Vohbik Lalruatsanga a nia hei hi Rebecca Vanlalchhanchhuai. Ani hi Mercy ah school a kal mek a, a upa ber kha pawl ruk ram buai avangin zirna pawh chhunzawm hlei thei lo khan kan awm zuk a, a sik sawi nasa khawp mai a pawl ruk ania a nau hi pawl thum aw hei kan fanu ka hming sak ania ka mawi tah thar bawi umm ani hi hmeltha ber an unau ah maw. Ani hi nursery kal leh dawn a ni a nu hian a chu pu a umm up down zak zak mai a ni nu pawh. Ka video te tir tanga tawp hle mai lo thlir sak dawn nia aw kan in te ka rawn ti lang ve zuai zuai nih kha umm hei ka vei lam bike inhunna saw G group vawksa zawrhna dawr a nia ti hian a lai phei en lawk ang aw in lo hriat thiam theih nan varpui panna a nia hei living seat sikul kal tur pawh ti hianin nu leh pa ten an fate an va thlah dawn a ni. Umm helai hi a tah sawm kan tia grape thei tui vel zawrh na ania hei hi children home ka video ah pawh ka rawn tih lang tawh kha maw hei hi pu than bil luai a in a compound a in hmun hma a zau khawp mai ti hian G group ah ka awm a living city varpui a va ni pha chiah chiah a umm kan hriatthiam theih nan aw hei varpui tih hian varpui khua ka lut a hei petrol pump maw. Umm hei living seat sikul chu ania fa ten thla a then an kal mek a then an rawn haw a tun tumah chuan a chhung ka lut hrih dawn lo a a pawn atang te kan view lawk ang umm. Living Seas Private Middle Sikul tih kha ania hei hi sikul tha ania hei monthly fee pawh a to chiah mai helai hi maw nu leh pa ten an hmun hma pawh a nuam. Hei hi varpui luh tawn tirh te a awm a nia umm tih zawng kha ni phawt rawh se aw kan hriat thiam theih nan. Tuna ka dinna hi varpui a nia sawlai aw kuk kuk kung thing lo lang atang sawnin tah han G group maw hei hi 3S petrol pump kha a nia umm tihian varpui ni tawh mai saw lam saw chu varpui area umm helai pawh hi varpui tho a ni hei living sis sikul kalkawng a nia saw piah lawk saw a ni mai umm tun hi hei believer tah han biakin kawtah ka awm a hei ka pu hi. Ka ngai em a kan hmuh loh na rei a an ni hi ka luh chhuah na ber an nia hei kan leng lut lawk ang e pui tho tha maw umm ka pu hi pu lawm a a nia hei tah han pa fel em em mai a ni a tlang a tlangval lai nakinah ka titi pui ang remchang hnunah sport lam ti thei deuh mai a nia tunah chuan kohhranah mi tangkai tak a ni umm ka kum engzang a nih tawng pu. Sawmsarih pakhat a kum level kan nih chuan kan tar bawhin kei ni chuan ni chu la tlangval a nia hei pa fel tih takah eee an enkawl uluk a ni an in hmun hma te hi lehlam hi in fa te aw kan tu te in tu te zawk hemi kan ka thiannu nau fapa aww eee pi zu eh pi zuali nau fapa maw eee in te pawn nei nuam a tin hei an compound ah hian pangpar. Eng erawh an pangpar hi rei lo te hei la par chiah lo na then chu hei hi nauban par kan tih kha ania nauban par pawh chi hrang hrang a awm a chi dang dang nalh tak a ni hei ka pi hi a lo awm ang chu maw a lo buai viau in ka ring a ka va hei nauban par te pawh i lo en leh phawt ang tihian rei lo te. In an lo nei tam e hei limbu a rah tha khawp mai ka pi leh ka pu hi an lo fel a e an fel ka ti zo chauh a ka pi pawh a lo insu a hei e hei thianpa pawh e heng hi vitamin a tam viau a nia aw bak eng nge kha heng kha a hming kha lambak aw lambak umm. Hetah chuan Tamayut kan ti tawh kawl tawng khan aw Ming Khuayut tih ania kawl tawng chuan lam bak heng hi hrisel khawp mai hei ka upa in alo thian a a siam tui dawn a ni eee ka pi zuali pawh hei alo tul rem rem khawp mai alo insu a ni tunlai current a awm si lo a kut a insuk kut a suk a ngai a mahse exer a ni ve tho ania pi umm pi dam maw nang teh e i kum engzah ngei hman mek nang teh e sarih thum maw ka pu kha sarih sarih hnih e an nula tlangval a ni aw e an ni hi hei huan pawh zau deuh an compound pawh zau tha khawp mai. Tih vel kha ania tunge ka pu nge chhai tlu hmasa ka pi hian tunge tai hmasa aw an nula tlangval lai khawkhat nula hmeltha tlangval hmeltha ni dawn a maw ka pu hi sawi tir ila mipa in kan tan ang chu aw khati khati tur mipa in kan tan ngei ngei tur aw tih te kha ania hei ka ngai ve em a. An inhmun te hi ka kal khat leh a ka kal reng reng nan nia a chang leh min zin san daih a Rangoon ah te Mizoram lamah te umm hei ka pi leh ka pu te ania hei ka pi hi Aizawl ah thla hnih lai lo va zin a chuvang anih chu ka va kal chang in a awm lo maw tun hi lo awm fuh lo a ka pu pawn eh a lo ngai viau in ka ring a zin chhung han ka lo va tlawh lo a a lungleng hmel te pawh hmu chak awm nan kan dam lo phah hial mawle a nih chu a hip tu lian em mai a tih vel kha a ni umm ale an lawm e hei ka pi mawi pawh hi a lo awm a hei eng hei tih dawn pi mawi a va nalh em em ve rawngbawl in ka chhuak dawn a e ka pi mawi hi Rawngbawl tur ropui tak a nia hei ti hianin theih tawp chhuahin ahh lalpa tana pen chhuak thin a ropui thei khawp mai ka rawn ti lang ve a ni pawh hei kum engzah hei niang nang teh e in va inrual hlawm ve hei ka pi lawm teuh nen eh a nih chu ah a nih aw. E hei chiang deuhin lang rawh se a aw aw zo thang lian ei aw zo a nia i dam maw Dam e. E eng ei tih dawn tun aw tuibur i lei dawn maw e i leina tur a hla em Helai lawk a. E e e a nih chu i jersey kawr te chu va neih nalh em em ve Emaw aw i kawr hi nalh ka ti Hetiang hi Pahnih vel ka chah a, a la thleng thei lo a. Pahnih i chah maw? E, i jersey ka nei tam a, ka lo la present ve dawn che ni aw, i duh ve ang em? Duh ve. E, ball ka, ball ka penna ka dawn ka nei teuh alawm. Umm, e a lawmawm e, ka inhmu fuh hlauh mai he, Oza Thangliana hi a la tlangval asin. Tah han ti tah han tu nia, e. I eng ei thawh thin a? Engmah thawh lo e. Eh aw in lamah i awm ve ngar ngar mai ni maw? Eh eh eh. Eng kohhran ang ei lawi kha? EFC. Eh EFC maw? Eh Pu Thana kohhran a nih chu. Eh a nih chu a nih chu. A lo awm e. Aw a nih lo dam la lo hrisel zel rawh aw kan hmu zel dawn nia. Awle. Awle awle. Umm hei ka chawhmeh zuar varpui khua lck veng lam kan thleng a ka hah deuh hlek a tin kan hnung a ka rawn sawi tawh ang khan bike hi ka chuang rei thei ve em em a ka chuang nasa a darkar thum darkar li te chawhmeh zuarin mi hmaisa tawngin mi in kan lut kual ve leh a marawh chu Pathian malsawmna mite duhsakna ka dawng a nitin ka chhuak a ka zawrh khawp te te ka la a ka zo ve thei zel a ka lawm khawp mai hei kei hi youtube channel te kan siam ve e ka tia ka siam ve e ka tia ahh khawvel finna lamah kan hniam si a mite angin tawng hmang tawngkam te ka thiam si lo ka insit thei khawp mai hei ka viewer te ka lawm khawp mai ka video te hmuhnawm ti takin min lo thlir sak a hei hian phurna min pe a ah comment section lamah in duh zawng zawng in rawn sawi te kha ka hre reng a nia eh ka hna hi tuk tin ka chhuak a var hma atangin tlai lam dar khat dar hnih thleng te ania duh angin ka la active thei lo a nih hi maw ka hmai zah cheu khawp mai tin comment te pawh ngaihthlak nuam lo engmah awm lovin ah fuihna te advice ah ka tinge ka sawi ang keimah tana ka tih leh zelna turah ah tawngkam mawi tak tak ngaihthlak nuam tak takin min rawn comment thin a ka lawm thei lutuk a nia lehlamah chuan ka leh hmai zah chauh a in duh ang zawng zawng ah zaithiam milar in te i rawn tia kha te pawh kha ka theih chin chin chu hma ka rawn la zel ang a amaherawh chu a rem lo hi thil tam tak a awm a a chhan chu ah mimal thil te thenkhat chu a lo ni a chuvangin ka theih tawk chu rawn tih zel ka tum dawn nia aw tih zawng kha ni phawt rawh se ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak leh avangin ka lawm lutuk a nia aw bye bye ule.